Ka channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Project K member William-a testimony ropui tak kan ngaithla ho dawn a ni. Project K hi Myanmar boy band lar tak an ni a. Member pasarih niin kum 2016 khan he an band hi an din a. An zaithiamna te, an lamthiamna te leh an fashion avang te hian nula te thinlungah a tla na hle a, an lar hle bawk a ni. 2019 kum kha an lar vang lai tak niin Golden Year an ti hial a. Burma hmun hrang hrang bakah khawvel hmun hrang hrangah show nei turin an zin kual deuh reng thin a ni. An band leader hi William-a niin an member zingah chuan a lar ber leh fans ngah ber a ni. Chutiang khawpa hlawhtling ni mah se, hlawhtlinna hi engmah a nih loh zia te, a nuna beidawn ruk zia te leh Kristiana a inleh dan testimony ropui tak chu kan ngaithla ho dawn a ni. Tun hma chuan ringtu Kristian ka ni lo a, Kristian ka nihna pawh a la rei lo. Kum 2017 atang khan depression nasa tak ka nei tan a. Tichuan 2017, 18, 19, 20 kum te kha ka nuna a hrehawm lai ber leh mangchhia a ni. Mite chuan mi hlawhtling tak a ni a, an group ah pawh a langsar ber leh fans ngah ber a ni a. Enge nun beidawnna tur awm? A ti ve mai mai a ni, min ti mai thei. Mahse a ni lo. Ka naupan te te ta broken family atanga sei lian ka ni a. Chumi vanga ka rilru hliam te leh he khawvel ka hring nun zin kawnga ka thil lo tawn, ka experience te atanga ka rilru hliam tam tak ten zawi muangin nun beidawnna min neih tir a. Engvanga lo piang ve nge ka nih tih ten zawhna ka inzawt thin. Dik tak chuan kan group project ke hi kum 2019 kha kan lar vang lai tak kum rangkachak tiin kan sawi thei ang. Nikhat chauhah vawi thum vawi li te kan perform thin a. Vawiinah Rangoon a nih chuan a tukah Mandalay, zing lam Rangoon a nih chuan tlai lam Mandalay, zing lamah Mandalay a nih chuan tlai lamah chuan khaw dangah. Tiang chuan khaw tam takah show tam tak kan nei a. Kan hlawhtling em em a, mahse ka hlim thei reng reng lo. A chhan chu ka nun a beidawng a ni. Tun hma chuan artist hlawhtling tak nih ka chak a, ka thawk rim bawk a. Tichuan ka hlawhtling ta reng a, hlawhtling tih ah khan dinhmun pakhat ka thleng a. Ka nih chak chu ka ni ta a, mahse chu hmunah chuan engmah a awm lo. Tichuan ka hringnun lo pal tlang tawh te a ka experience atangin mihring te hi duhamna leh mahni hmasialna in an khat a, kei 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 ti vek kan ni. Mahni inhmangaihna in kan khat vek a ni. Hlawhtling turin theihtawp ka chhuah a, dinhmun pakhat ka thleng ta a, mahse hei pawh engmah a ni lo. Ok, chu chu dah tha ang. He ka theihna leh thiam thil hian midangte tan engtin nge ka luan chhuah ve thei ang tih hi tun hma atanga ka rilru a ni. Mahse engtiang pawn luang chhuak ila, mihringte hi mahni hmasialna a khat kan ni a, ka thiante pawh an ni. Harsatna leh manganna tak takah mahni tan chauh an inngaihtuah a. Midangte tan luang chhuak ve thin mah ila, Mihringte hi duhamna leh mahni hmasialna khat kan nih vek avang hian he society-a awm hi ka chau tawh tak zet a. Engvang nge mihringah ka lo pian a, ka la dam ve reng tiin ka nun hi a beidawng em em a ni. Midangte tan ka inpek tluk hian tlemte pawha min en let ve lo leh midangte tan ka ngaihtuah tluk hian tlemte pawha min ngaihtuah ve lo he society hi ka beidawng a, nitin hian ka chau zual a ni. Tichuan hlimna ka hmu dah lawng maw tiin thalaite tih thin, he khawvel thil ka hriat ang ang te tiin hlimna ka zawng a. Mahse hlimna leh thlamuanna ka hmu lo mai ni loin chung ka thil tih te chuan ka nun hi a hma aia nasa zawk beidawnna ah min hruai lut a ni. Engtiang khawpa nasa nge tih chuan ka nun beidawng lutuk hi tuma hriat loha he khawvel chhuahsan hi ka chak lutuk a, ka nunna lak hi vawi tam tak ka tum a ni. Mahse chutia ka tum apiang chuan aw ka chhungte, a bikin ka nu, ka naupan te te ta min enkawl sei liantu, a fate vang chauha la dam ve hram hram tianga ka intihhlum chuan a rilru a na dawn lutuk Tiin ka tumna chu ka ti lo hram hram a. Tichuan, mite hriat lar artist ka ni a, tianga ka tih chuan miten a tha lo zawngin ka awm dan an zir ang a, kan society-ah a tha lo zawngin thil a thleng ang tih ka hlau avangin ka insum hram hram thin a ni. Tiang chuan sawi chhuak si loin ka thinlungah ka dah a, mahse hun a kal zel a, ka beidawnna leh ka phur rit te chu a tam tual tual a. Engtiang khawpa hlawhtling leh foreign ah te hial show nei thinin miten number one in ni min ti thin mahsela ka hlim lo. A rukin ka nun a beidawng a, ka duh leh ka zawn thin ang hlimna leh thlamuanna ka hmu lo a ni. Engmah hian ka nunah hlutna a nei lo a, ka hlawhtlinna pawh engmah lo mai a ni. Hlimna leh thlamuanna dik tak hi ka zawng hmu zo lo a ni. Ka nu leh miten ka nun atang entawn tur tha lo an entawn ang tih ka hlau avangin ka nunna lak ka tum chu ka insum hram hram a ni. Khawvel artist ka ngaihsan tam tak te an intihlum tih ka hriat phei chuan chu chuan tih ve mai duhna min neih tir a. Tun ai hian thlamuanna dik tak hmu tlai deuh ila chuan ka intihlum ngei ang. Tichuan hun a kal zel a. Kum 2020, 2021 a rawn ni chho a, Covid vangin engmah a tih theih si lo a. In lamah min hmangaihtu ka chhungte nen hun ka hmang tam deuh a. Chu chuan tlemin ka nun beidawnna te a chhawk ve deuhin ka hria a. A hnua ka thil tawn leh zel ten ka nihna ngaiah bawk min hruai lut leh a ni. Kum 2021 khan Covid a rawn zia awm a, bul intan that leh tumin ka group te an la awm alawm tiin ka group te khawm leh ka tum a, mahse mahni kawng kawngah an lo peng darh vek tawh a ni, beisei tur ka nei tawh lo. Vawiin zinga Pastor Sangpia sawi ang khan nung reng chungin ka thi a ni. Kum 2017 atanga 2018, 19, 20 zawng zawng kha nung reng chunga thiin ka hun ka hmang a ni. Tiang chuan kum 2021 phei kha chuan ka beidawnna leh lungngaihna te a nasa em em a, zan pawh ka mu thei lo. Ka tleivar thak thak thin a, enge ka tih sawi dawn ila engmah ka ti lo. Ka mutna khumah ka tap char char thin a. A chang phei chuan ka awm chhungah a tawt lutuk hi ka thaw te a hah thin a ni. Motor khalh chung te hian chhuak em em hian ka tap leh vak vak zel a. Ka tawt lutuk leh ip pik lutuk hi enge tih ber tur pawh ka hre lo. Kha ai khan ka nun kha kal thui leh deuh hlek se, mahni nunna lak ka duh loh chhan, ka nu leh mite nunah entawn tur tha lo hnutchhiah ka duh lohna te khan awmzia a nei tawh lo ang a, min dang thei tawh lo ang. Engemaw tak chu ka ti ngei dawn a ni. Tichuan, chutia beidawng leh chau ngawih ngawih a hun ka hman chhoh lai chuan nikhat chu ka inbual lai hian tum loh deuhin kum kua kum sawm vel liam ta a thu pakhat ka hre thar leh ta a. Chu thu chu tun hma khan ka hriat chak em vanga ka hriat pawh a ni lo a, a hranpa liau liau a mite nen kan inkawmna atanga ka hriat pawh a ni lo. Hre chak lo chunga ka hriat a ni. Chu thu chu enge tih chuan kawngsir dawt pakhata ka thut laia ka hriat a ni a. Lam ka zir chhoh hlim kha niin lam min zirtirtu kan hotupa a piang thar a. Chutia an piang thar ta chu Pathian thuah a khat liam a, a atchilh kha a ni ber mai. Ani nen chuan chu kawng sira dawrah chuan kan thu a, kan thusawi lai nena inzawmna pawh nei lo deuh chuan, Pathian hming lam rawh, mi chak lo te pawh a chhang thin a nia, min au la ka chhang ang che titu Pathian a ni, a ti a. Nang pawn ko chhin rawh a chhang ang che, min rawn ti ringawt a. Ka bang bo in a ngaihna ka hre lo hle a ni. Kan thusawiah khan Pathian thu lam pawh a tel si lo a. Mahse engtin mah ka chhang chuang lo a. Aw piangthar hlim a nia, a rinna a la chak a nih dawn hi, ka ti a. Bakah ka hotu pa a ni a, hotute han hnial vak kha a mawi loh bakah ka hriat zawng leh ngaihven thil a nih loh bawk avangin ka ngawihsan daih a ni. Kha a thusawi, Pathian hming lam chhin rawh, mi chak lo te pawh a tanpui thin a, kan aua min chhang thin Pathian a ni. Ko chhin la, a hming lam chhin rawh. Eng kawng emaw takin i message te a reply ang che, a chhang ang che a tih kha tum loh deuhin ka hre thar leh a nih chu. E, ok ka ti a, ka ring chiah chuang lo. A chhan chu ring lo mi ka nih mai bakah Sakhuana ka lo zir chian ve tawh te hi practical taka finfiah theih a ni em tiin ka teh thin. Science hi ka tui a, chuvang chuan scientific taka finfiah theih loh hi chu ka hnawl vek a, finfiah theih chauh hi ka pawm thin. Mahse thu ka hriat chhuah leh khan ok, duhthlan tur ka nei lo a, kawng dang pawh ka hriat tawh chuang lo avang chuan Pathian chu ka be ta a. Lalpa i awm tak tak em? Lalpa i awm tak tak a nih chuan finfiahna min pe rawh ka ti a. Ka hriat zawng chu Pathianin mihringte a hmangaih, chu chu ka hriat a ni. Ok, Pathian, min hmangaih a ka tan i awm a nih chuan min hmuh tir rawh. Tun hma chuan Isua chanchin leh Kristianna pawh hi chiang taka hriat ka nei lo. Mi zawng zawngina an hriat ang chauh kha ka hria a. Engvangin nge Isua Kraws-ah a thih chiang takin ka hre lo. Kraws-a a thih chhan chu mihringte tan a ni tih leh sakhaw puithiamten Kraws-ah an tawrh tir tiang ang deuh chauh kha ka hria a ni. Mahse kha thu ka hriat chhuah khan Lalpa i awm tak tak em? I awm tak tak chuan min hriat tir rawh ka ti a. A chhan chu scientific taka finfiah theih chauh ring mi practicalist ka nih avangin min hriat tir loh chuan ka ring dawn lo a ni. Chutia Pathian ka biak hnu chuan engmah a thleng nghal chuang lo. Ka nun pangngai chuan ka awm chhunzawm a. Mahse ni hnih thum vel hnuah chuan ka thianpa nen ka car ah kan chuan laiin ka thianpa chuan Bluetooth a hman thei em? a ti a, Aw thei e, on rawh ka ti a. Tichuan a on a, hla pakhat a hawng a. Chu hla chu Gospel song, Kristian hla a ni a. Mak ka tih deuh chu kha hla satu aw kha ka thianpa aw nen chuan a in ang em em a, amah lah Kristian a ni bawk si lo. Mak ka tih lehzual leh hla a ka rilru la pengtu chu ka thianpa aw nen a in ang em em mai kha a ni. Nangmah em mi? ka ti a, a in ang tiraw, mahse ka ni lo a ti a. Chu chuan hla ah chuan ka rilru a la ta a, ka ngaithla chhunzawm ta zel a ni. Chu hla chu tuan tuanna sak kha a ni a. Hla ah chuan harsatna i tawh zawng zawng te an in a hre vek a ni a ti a. Tah chuan Pathianin min rawn bia ni maw ka ti a, ka thinlung hian a hria a ni. Ka message thawn kha min reply a ni maw ka ti a. Hla khan min rawn bia ang mai khan ka hria a ni. I lungngaihna zawng zawng te an in a hre vek a ni a ti a. Aw, nun beidawnga ka awm hi a hria a ni maw? I bulah ka awm reng a ni tih ang mai khan ka hria a ni. Tichuan ngawi rengin ka ngaithla zel a, ka thianpa pawh ka ngaihsak tawh lo. Hla ngaithla chung chuan Pathian hian eng nge sawi duh ang tiin ka ngaihtuah a. Tichuan hlaah chuan I chak lo apiangin tawngtai rawh, mittui nen i awm changin a rawn ti a. Aw Pathianin tawngtai turin min ti a nih hi ka ti a. Ok, ka tawngtai ang. Pathianin tawngtai turin min ti a, ka tawngtai ang ka ti a. Mahse thian zaho a awm kan ni a, keimah chauh ka nih loh avangin ka tawngtai chuan ka thianten min ngaihdan tur te, he pa hi a aa ta em mi an tih tur te kha ka ngai ngam lo a ni. Chuvang chuan current kan off hnuah a rukin ka tawngtai thin a. A chang chuan puanin ka inkhuh a ka tawngtai thin bawk a ni. Nuihzathlak deuh chu chutia ka tawngtai ruk laia ka thiante pakhat khatin current an rawn on hian ka bawk khup vat a, ka muhil der thin a ni. A chhan chu ka thianten engtin nge min ngaih ang tiin ka hlau thin a ni. Tiang chuan a ruka tawngtai chuan hun ka hmang chho zel a. Muangchangin Pathian nena kan relationship pawh a nghet chho zel a. Pathianin amah nena kan inkar min tih nghehsak zel a ni. Tichuan keipawh Pathian lamah chuan ka rilru a awm ve tual tual a. Pathian thute ngaihven chhoin ka ngaithla thin a. Mahse tun hmaa ka ngaihdan kha ka rilruah a rawn lut leh a. Engei awm dan hi? Hengte chu thil practical lo leh scientific taka finfiah thei lo a nih hi tiin tun hma ka rilru put khan min rawn luah khat leh a. Chungte chuan Pathian nena kan inkar leh amah ka rinna te chu a ti nghing leh deuh a. Zawhna tam tak ka thinlungah a rawn awm leh a ni. Mahse Pathian hi a tha a ni. Nikhat chu Netflix ka en a, Isua film lam ka zawng pawh a ni lo. Film en tur ka zawn laiin Arezon tih film ka hmu a, eng film nge tiin ka en chhin ta a. Chu film chu Isua chungchang leh a zirtirte chungchang an lakna film pawh a ni lo. Rom film niin Rom Empire sipai zahotuin Isua Kraws-a an khenbeh atanga a thawh leh thleng a mit ngeia a hmuh dan chanchin an lakna film a ni a. A hnuah phei chuan chu Rom Empire ropuia sipai zahotu chuan Isua ringtute hnung zui ru zelin a tawpah phei chuan Kristiana a inlet a, a nihna zawng zawng kalsanin ringtute kalnaah a zui a, Rom Empire ropui chu a chhuahsan ta a ni. Chu film chuan ka nun min khawih hle a, Pathian lamah te chuan ka rilru pawh ka pe leh thei ta a. Tiang chuan rinna kawnga ka chak lo apiang leh rinhlelhna a lo thlen apiang hian, Practical leh scientific tak a nih loh chuan ring ve lo mi kha. Rinhlelhna a lo thlen apiangin practical takin Pathianin min hriattir thin a. A hnua rinhlelhna a lo thlen leh pawn Netflix-ah The Jesus Code tih film Kristianna science hmanga an finfiahna ka en fuh leh a. Aw, Pathianin min awmpui reng a nih hi ka ti a. Tichuan, muangchangin Pathian nena kan inzawmna pawh a nghet chho zel a. A ruk tein Kristian ka ni ve ta a ni. Pathian thu ka ngaihthlak te hian a ruk tein Amen ka lo ti ve thin a. Ka thian Kristian lo awm ve te chuan, E, zawi tein Amen a ti ve, min ti a. Ka danglam ta hi mak an ti a, an awih thei lo a ni. Tun hmain ka inhnial nasa thei em em a, Kristian te nun chu rinna a ni a, finfiah theih a ni lo, chu rinna chuan vanram kan lut dawn a ni an ti a. Kei lah in finfiahna tha tak min pek loh chuan ka awih lo ka ti bawk a. A tawpah, A i rui a nih kha, mu rawh min ti leh ringawt zel a ni. Chutiang khawp chu ni mai la, tuna ka awm dan an hmuh hian mak an ti em em a ni. Tichuan hun a kal zel a, zing khat chu breakfast ka ei laiin a ruka Kristian nih chauh ka duh tawh lo, engtin nge ringtute zingah ka tel ve ang le tiin ka ngaihtuah a. Tah chuan ka chenpui ka thiante zinga Kristian pahnihten, Bro, zan in chu kan inkhawm dawn asin, i lo tel ve duh em? min ti a. A mak ka ti khawp mai, ka ngaihtuah chauh kha a ni si a. Tichuan kei chuan, Ka lo join ve thei cheu ang em? ka ti a. Ka zui ve ta a ni. Ring lo mi ni mai la, tunah chuan Lalpan a nun min chantir ve duh a, Pathian hmangaihna hi ka chungah a nasa em em a ni. Vawiinah helai hmuna lo kal zawng zawng te leh online atanga lo ngaithla zawng zawng te hnena ka sawi duh chu, mihring te hi engvangin nge kan beiseina a bo thin? He khawvel thil engmah ni loah hian inngahna tur kan zawn thin vang a ni. Kristian ka nih chinah chuan thlamuanna dik tak ka hmu tawh a, a chhan chu ka beiseina leh ka thlamuanna hi he khawvel mihring te ah a innghat tawh lo a, Pathian nung dik takah a innghat tawh zawk a ni. Chuvang chuan unaute u, beiseina leh thlamuanna hi he khawvel mihring, zing lam leh tlai lam pawh rilru in ang thei lo, danglam reng te hnenah hian innghat suh u. Lei leh van ral mah se, danglam ve ngai lo Pathian hnenah hian innghat zawk rawh u. Chuvang chuan he khawvelah i beidawng a, a chhanna i zawnga i hmu lo a nih chuan i zawnna kha a dik lo a ni. Pathianah zawng zawk rawh, a kutah a chhanna chu a awm a ni. A hnenah thlamuanna leh beiseina a awm a ni. Chu thlamuanna leh beiseina chu Isua Krista hmingin in hnenah Lalpan pe cheu rawh se. Amen.